Ole, vana movie kan thir ho tur chu Nobody Sleep in the Wood Tonight ti ani a. Hei hi horror movie ani. Movie in channa chuan ramhnuai in malding alo lang. Postman chuan chuina chuan lekhathon da alo tum mek. In chunga chuan tu emom nge in a ria. Ma se kong khara kik poin tu ma in an chang lo. Hole maya tum lai chuan in chunga chang chuan thom a ria. Lau na chuan ron tuamin zoi muang chuan phim khur takin apan nai. Thiên siam tuk ver lian vak lo amu, thom chu ron om lein, eng ma ngai tua chiang lo chuan, a bek chu da thain, tu vera chuan a lut ngan. A chung chu alo thim lea, eng ma mu chian thei lo avangin, chuak lein, a beka to slai chu la katum. Chu ti lai tak chuan tuk ver chunga chuan tu ti riat lovin, a nuk lut zui ta ani. Chu thila khenna tanga kum som thuma liam nu chuan, ram ngo lea chevel te chu, thalai te in ti him na mun ani to. Thalai tam tak chu chulai muna chuan kem na in anam mek. An zinga thenkhat te chu Josiah, Jul, Anela, Barak le Daniel te an ni. Chung thian za ho kai hroi tu ber chu Miss Aiza ani. Ani khat na chuan group pahnia in thenin ram ngoa chuan tracking an nei. Engem mochen an kal nu chuan Jul chu zun turin akalson. A zun na chuan ram saruang lo le teng chu avamu. A hlauhawm a thian te chu a ko khom man. Aiza chuan en fe in a pem le hliam atang chuan ramsa lian tak heng ramsa e thin tu te thil ti ni nge in a ria. An chi ai lo na turin ram ngo chu a hria chiang thu le engma hlauhawm om lo thu te tin a kianga anom chung chuan engma hlau tur om lo ati bok. Josiah chuan ramsa in khimphoa hai ria ria. Ma se anen chuan engma an mulo. Nau pang an ni la yang main an hlau lea, ma se chung thil da chu haider luya huay senero a ngai thung. Niat la don nga ya, anum na huna chuan puan in kain, anela chuan puan in kaidan po athiam lo avangin, Daniel chu pui turin anget. Chu minu chuan imbual turin luya akal zui bok. Zana lo ni chuan Miss Aiza chuan mea chema, abul ngaya chuan enge mosoyin an hlauhawm. Anum dana tang chuan borok po azang khai to ti a riat thei. Ma se thok le khata hlimthla hian aron kalpel fuan hloma an zawai chuan an hoi thap. Miss Aiza chuan thingbung chu charin avangin zui. Reilo ten hua aron led le in si halmaya ni thu aron soi. An borok to mek chu arik lea, ngai thalo tak chung chuan puanina chuan an lut. Zan laya Daniel chu ron chuakin luika ma avakal, meizia la zua. An huloka anela in aron zom bebok. An midvevia chuan in en chungin an titia. Anela chuan in danna chu aron por. Daniel chuan in khil nge theng don ti a chiang hle. An nomna atanga hlafak lova chuan Peter pakhathian in hlui to taka ram saruang basement na nulu alo tum mek. Ma se chu Peter chu au pat do ema wangin tharhui anei meulo. Ram saruang nen chuan basement na chuan an tla dun. Basement chung chu alo langa. Peter chu nikhor helovin alo om. Thok le khada khut chuan zoi muangin aron ban. In chunga tang chuan saru tiar borbori in aron zui bok. Peter chu zoi muangin aron meng fialo ruai hian in chung pana mihring chome ka mu. Lela ma ve thung chuan Anela le Daniel te po in hmangai na par chu an lo tlan zo ve chi a. Anela chu a chau ema wangin puanina akal. Daniel ero amuhil theilo. A phone thuruk chu la chuakin tu emo nen anin bia. Ami bia ka chuan rilru apehlea. Anunga tu emo thom dim taka ronkal anum tipo a relo. A riat chua meu chuan atlai zo to. Tlan chia tatuma ma se bis chuan ron khai kangin thingkung hlap nan aron manga. Daniel chu athizui hal. Atuk zinga chuan Aiza chuan Daniel omlo ti a ria. Anela chuan zanlama kha chuan luikama hu thu aron soi. An zawai chuan Daniel zong tur chuan an chuak. Ma se anu tak nial po an mulo. Josiah chuan thingkunga thisen kai amu. An zawai chuan ako khom hal. Ma se Aiza chuan thisen anilo. Thingnai mai mai ani hi engma hlau tur aomlo alo ti. Kema an let nu chuan Aiza chuan Josiah le Jul te nena Daniel zong turan chua tur thu aron soi. Barak le Anela ero kem lo hak turin ati. Achan chu Daniel alo let thut takin mal taka aomlo nan ani. Jul ngai dan anilo. Achan chu horror movie a po group te chu anin thendar chuan an thi pha thin niin aron soi.
Jul thu sei te chu aiza bomzong ani velo. Angai dana chuan an zingami tuemo abo ani chuan zon chu a duty ni in angai thung. Thui vak lo an kal nu chuan in hlui to takhi an mu. In nei tu phalna tel lova a chunga lu chu thil dik lo ani ti an fia. Ma se Daniel an zong miawa wangin a chunga chuan an zawain an lut. A tir chuan Jul chu a zam deu. Ma se anunga tuemo oma a siata wangin a hlauwa ina chuan a lut ve. In chung borok chu a riklea thil sui zui theina tura ro engma an mulo. Basement atang chuan phone alo ria. Aiza chuan kong khar chu hongin a chuk thanghal. Josiah chuan ranzui vein an thil mua wang chuan mak anti hle. Daniel rong chu alo oma a maite chu thisenin a khat vek bok. Basement atanga chua chau an tum lai chuan chung lama ke pen thom an tria. Jul chu hlavin aiza te omna basement a chuan a chuk venghal. An pathum chuan in huya chuan an biru. Basement chu a boruak arim chiat ema wangin Jul chu a luak don tanai. Chu vele rang tak chuan aiza chuan akaron hup sakin thom cholo turin ati. Kepen thom chu an chung loka aom to. Basement chukna kong khar chu in hongin bis alo lang. Aiza chuan tukver chu rang taka ti chiain Josiah le Jul te chu a chuatir. Ani ero basement a chuan alatang. Daniel phone chu lo riin, phone piktum chuan atan pay. Bis chu ron lang zuin, tlan chuan a hun cha anei chu a pumpel ta ane. Lau le thabar taka au thom basement atang chuan alo chua. Lela ma ve thung chuan barak le anala te chu luika ma chuan thuin an hun ton mek te chu an lo soi. Thok le khata barak chuan thom engemo a hlia. Anila lama hoi chuan aka a thing alo burvu mai. Ka bo chon lovin a thinghal. Lau le thabar tak chuan atlan chenghal. Van nei thak takin biakin lui to tak hi avatheng. A chunga chuan puithiam alo oma a thil ton te chu a hil vek. A khosazia chuan a chi aina salhe ti po a hriat thek. Ma se puithiam chuan barak chu damdoi rui anei ni in angai. Puithiam chuan seizom liin. Helai cheve la hian ni hi lai mai chu ma jing muk tua. Fon to war te po in na an thok to lau atia. Barak chu tui in tur pe in hadam tur chuan atibok. Ma se chuti lai tak chuan biakina fon chu alori. Barak chuan phok zet thian ayena. Puithiam chuan rang takin aron vathunghal. Barak alo har chuan huya phuarin aom. Abula chuan puithiam chu lo omin a hmel te la chu aniel om lo hle ani. Nge yom zet hian anuya ani nataka chuan aom dan chu a hlauhawm hial zok. Biakin pona chuan thom ring tak hriain engthil nge tia en fiaturin puithiam chu a chuak. Thing zeina khol chu awon tu hriat lovin alo nung. Ava nei peile deu chuan tuma anom lo ti a hria. Anung lamatang chuan bisin aron manin amit chu thisen chuak zoin a mesa. Chumin hu chuan thing zeina khola chuan anam luta puithiam chu a thizuita ani. Bis chuan puithiam phekok chu alak sak zui bok. Barak chu a phuarna ata atal chuakin tukver atanga pon lama ven chuan a hmel chu danglam halin a hlau hle ani. Biakin chunga chuan rang taka tlan lutin bungbel dana chunga chuan a in thup hal. Reivak lova chuan bis chu lo lutin a hnarte chu mihling rim a hria ti hriat takin ati che. Barak omna chu ron hongin a manzuita ani. Josiah le Jul te an lo langa in hlui to tak pakhat hi an lo thlen chia. Putar hian kong khar chu aron honga. A khosazia chu angai na tom te chiam lo. Josiah chuan phone man adil. Phone akol lo thu le silai chau akol thu a hil. Josiah chuan helai cheve la hian thil dang lam tak a hmuthi nem ti in azot le. Putar chuan thok la kokin a kekor chu a hlim zui. Ke reng alo nei lo. He putar hi movie in channa kan mu postman kha alo ne. Kamini atang khan alet le to lova. Kha thil khen khan anun athak dang lam sak vek ani. Thingpu in chung chuan ti hian a soya. Helai cheve la bis te hi pakhat chau an ni lova. Pani zok ni in phir an ning heng he. Kum samthum liam ta khan helai ram ngoa in pakhata hian nu pakhat afate nen an chenga an rathei le bok ma se rathei viawe tilo chuan an lim thin le nikhat chu afate pani chu anin fiama wana tang chuan thil ring tak an fia thil lian tak mai chu lo tla in atlak na chevel te chu a chhene hle chu thil chu meteorite alo ni
naupang pahnih chuan ina an hona chumizan chuan Meteorite atang chuan thil mak tak mai tuiril hi lo chuakin naupang pahnih taksa chuan alut zui chu thil chuan virus sikhat pain naupang te chu an ko chung lam atangin aron tidang lam hlom ta ani atuk zinga an nu atho chuan khuma chuan naupang te chu anam lo di a hria thisem makdang lam tak chuat lai om chu a hu chui phei zelin basement a chuan alut thla ti a hria hlau deuh chung chung chuan in hnuai chu a zu ena a thil hmu chuan a ti hlau hle unau pahnih te chu rap thlak takin an lo om an taksa chu khuihli ang maiin a oma a dur nuai bok an zo te vulai chu an lo ei mek a hlau hle a rap tak zet bok kong khar chu khar ngalin chu mini atang chuan a kal hnan mak hloma ei tur ero pek chun zom zelin a tha khamai thin ani hunde ral zelin zoi chuan a ril rupo a boi dul tula a fate ngei chuan an than zui bok ani chu ka hriat zong chu ani ti in postman chuan a soya chu thu an hriat chuan Josiah chuan mak ati hlea a ngoi reng top bista chu unau khongai thak takte an ni ti a hriat chuan a laina thial ani postman chu heng bista lak atang hian engtin ne kan zalen thiang ti in azota postman chuan hetaranga khonhai berpo ni kal lai alani chole ral thuam ka neya chu wang chuan he hmuna om hi a him ani aron ti a ma se Josiah chuan chulai hmuna om reng chu adu lo a hlo in a thunun tlata wang chuan chulai hmun chu him lo tura angai bi som in a chuan valet li a an thempa Daniel phone chu la ka du zo Jul chuan azuya a hlau deuh ti ero a hriat thei ma se Josiah chu a lo duruk ve kheu awanga zui mai chau ane in chu an vathenga bispo in chunga chuan a om Josiah chuan rem a ruata Jul chu avalu tanga bis chu avati boidon ani chumi chung chuan ani in Daniel phone chu la ka lo tumang Jul chuan hlau viau ma se Josiah in afui mol awang chuan a huaisan lui thei ram ani Josiah chuan chemte pe in aki zui bok Jul chu a hlim hle a chan chu meichia akis voi khatna ani wang ani Jul chuan kong khar chu vapan nain thombeng cheng asiyama kong khar chu akik mol bok in chunga bi som chuan alo hreng ngeya aron chok zui bok Josiah chuan chu hun chu remchang la in chunga chuan atlan lut khal mobile phone chu azong hal mola ma se vanduai thak takin bis chu alo let le rang takin tukver lampan chuan tlan chuang hal tumin atlan phei ma se atlai zo to bis chuan ron manin a rokamanin boruaka chuan a choi kanga Jul chu ron langin bis nung lamatang chuan a ron bei bis nung zanga chuan chemte in a ron vit ma se bis tan chuan eng thamma ani lo bis chuan Josiah chu chuata chuan a the thla Jul chemteken chu chu sakin a vit zui khal Josiah alo har chuan basement a alo om renga chenin an lo thung bok Jul chu abul loka chuan alo let reng bok muang changin ala thove tok Josiah chuan phone chu a phora ma se a in lok Daniel kut chu lain phone lok chu a hong thei ma se battery a zo man Jul mulhom reng chu a ena a ril ru ana tak zet Jul chuan a hliam chu a tuar chok thei don lo ti a hria na tuar renga siamai chuan ti in a bula chemte chu lain Jul chu a that lo ani in chunga chuan bis te unau chu an oma pakhat jok chu a in hliam ve awangin a chol hadam a unau pa ero minang nun na la turin a chuak le thung in hnuai lama ve thung chuan Josiah chu a chemte bung charmang chuan chain chu ti chia in an phorna vel chu a lo je chap bok van nei thak takin a tal chok thei hlau chu hmun chua sen atum lai chuan Jul chu en le in a ril ru a thak le a phuba lak sak nge ya tum ani in chung chona kong khar chu dim te a hongin bis tha nge tum chuan apan bis chu a bia loka chuan alo mu hil Josiah chuan hlauna chate ma anei to lo chemte chu sang taka lek chawin bis oma tak mai chuan a vitlut pop mai ani chumin hiu chuan rang takin chu in chu a chuasana ram hnuaya chuan chak takin atlan ngal van nei thak takin khochunga police te chu ram hnuaya anom lai alo ni hlau officer mi chia zo motor atanga a chuan hu chuan ami pa zok chuan thil a in felmek chuti lai tak chuan Josiah chu aron lang hlor mai motor dar thlang chu aron benga
policein thilom ji ariat chuan rang takin atlan chuak ngal ani. Mase thuipo an tlan hmain an motor chuan thil engemaw atawa police chu eng thil nge theng in fia turin a chuak ngal. Josiah chuan kallo turin a hril. Mase police chuan lulul a chua luitlat. Malampan chuan akal zela kavein felange atizo a hoilet le chia bis chu a maa tak chuan kreikengin arunding. A bis tol chu poi thei mei lovin bis chuan arun cheka a thizuita ani. Josiah chu rang takin driver sita chuan alut. Mase motor chu anung thei lo. Bis chuan runpan hei zelin motor chu nga chuan alon. A rei lian zat mai chuan arun chek thuai. Van nei thak takin Josiah chu a fu lo lau. Motor chu anung thei lau bok. Chak tak chuan hmalama atan ngala. Bis po kongpuya chuan atakal thop. Josiah chuan tlan sandu mai bik lovin. A motor chu nungzong a khal letin. Bis chu voitam tak asunon thuaya a thizui veta ani. Chuminu chuan heram ngo hlauhawm zet hi chua san turin a inkhal chuaka. Ta hian movie atop zuita ani. Ole, kongay takin kan channel te i voi khat view na ani chuan like le subscribe melody sak theu turin kange na che u.